Vuin hian kum thum chung alo deit tawh lu zau an nen an in nei dawn tak avangin hrenhing zui chu a hlim kher mai pastorin innei thutiam a cham tir dawn lai tak chuan niang i din hmun a der thawn thu an lo hrilh thut a thutiam pawh chu ngaisak tawh lo chuan an in neina hun serh chu ngai pawimawh tawh lovin ka nun a chan him dawn nia nupui tha tak nei dawn nia chuan ka buainak ah hian lo in rawlh ve lo mai rawh tiin hren i chelh din tumna pawh chu alo hnawl fi thla thaka a kalsan ta daih mai Jaw a nau lah chuan nangang thingtlang mi lehkha thiam lo leh ngal chhungkaw mumal pawh nei lo atanga lo sei lian hi ka uin a neina chan tur che ka hre lo lu chhungkua hi min kalsan zawk mai rawh alo la ti zui keimah awang chauh tun din hmun hi thleng theiin nih hi hrenin a tih pawhin i tel lo pawhin kan awm thei alo ti ṭal Rawl sur hnuaiah chuan mo kawr nen ṭap zawi zawiin hren hi chu a hawh hnak hnak a motor pakhat hian lo su ṭepin a tluh a a ke a tih hliam avangin car atang chuan mi pakhat chu alo chhuak a lo pawm lui nawlin damdawi inah chuan a hruai a hliamah chuan damdawi te a hnawihsak bawk secretary chuan a pinat sual tho chu alo hrilh tak avangin chupa chuan a coat chu bah tirin a business card te chu a pe a an kalsan a haw tur chu niang i kha an lo au dingin nangmah hmangah i lo tu tana i hun leh i sum i siangthlawn mai mai hi chu a pawi ka tih pui khawp mai che tiin alo elsian khum leh hram a lu ah lo kal te a hriat ve leh chuan a tlu der vel ngaidam te a dil zui lemchan i thiam lo em mai a tak takin tlu zawk mai rawh tiin hren hi chuan alo pawt thlut bawp a thut phah ah chuan a chal chu a toh phah nghe nghe ka tih pal lutuk a ti ve zai bawk Jaw a lah chuan niang hi chu alo ngaih ven hur a hren hi chu a la hau zui chutah mi lian khat card chu pe in an khawlamah haw leh mai zawk tur chuan a hrilh a kan in ṭhen fel hunah chuan company ah banna ka lo theh lut anga kan in hmu leh tawh ngai lovang tiin a card pek chuan alo vawm let ve ngat a min haw viau la niang hi chu i tih nat ka phal lo ania tiin a pawm chhuak ta vu vu mai pi chu chutiangah na che lutuk chu alo ni meh lova enga ti nge ginchhungkaw fanu kha i neih duh meh lova tiin alo zawt ngal ka sawi tawh kha duh loh pui nei ka tum lo ka duh chu kala nei ve mai ang fur group CEO fu ha chuan a ti a mahse nangmah chan him tu che i zawn chhungin i tar zo mai dawn a sin kei pawh hi ka thi hman tak ngel dawn ani hi chaw pawh ke ei peih tawh lo a pi chuan alo ti tau deuh nghawng nghawng i thih daih te chuan i mo nu pawimawh hman dawn lo ani chu ka zawng hmu taw lawm alo tih chuan a nih te chuan enga ti nge i lo hruai vat lo a hruai thuai te tiin alo tur sek a a pi inah chutiangah a tih tak sek avang chuan fu ting hringa pawh chuan hren hi chu a va zawng hmu leh ta hlo a damdawi inah khan alo la awm renga haw alo tum mek a pi leh secretary te chuan an inbiakna chu lo ngai thlaiin an lo bih thla kur a hren hi chuan a pasal hual nenah an in ṭhen thu vel chu alo hrilh pi te pawh chu lo kalin hren hi chu remchang hmasa berah amah tlawh leh tur chuan alo ngen a ka khua har thei lutuk a ka tupa lai hi hna a buai reng bawk si a tiin a ṭap der chiam hren hi pawh chuan khawngai deuh hlekin alo rem ti ve a uncle gina te bulah chuan a va let leh ta ni a cousin ziang hi pawh chu lo awmin hlim takin alo lawm a Jaw a chu a huat pui hle bawk nikhat chu hren hi chuan pi berry chu a va tlaw leh a alo hlim hle ei leh in ṭha leh tui hnai tak tak te chu alo hlui a a tupa chu in lamah haw vat vat tur chuan a va hrilh ru sur sur mai hren hi pawh chuan huanah chuan a kal kual vel a plan man to tak tak te an lo ngah hle a ruah lo sur thutin tlan sawn a tumna lamah a ke a bil pal leh deuh a fu khan lo hmu in inchhung lamah chuan a pawm lut hriat chian zel a chak thu te chu a hrilh zui ta hmiah mai mahse hren hi chuan hmangaih na tih vel chu buaipui a duh tawri lo thu in alo chhang a bungrua la tura lua te inah va kal chuan lua nu leh a naute chuan an lo an khum leh hrep a an nau tawng thei lutuk a rehna te kha an lo sawi chhuak hren hi pawh chu a ngaih dan ani ta vak lo a helai hmun hi ka pawisa ah ka lei vek an ni hi ka duh chuan ka hnawt chhuak thei cheu ania aw
Lu group bankrupt laia thuron petu cheu le malak pui tu cheu kani kha investment in hmu theina chan po kha keima wang chau ani kha activate mia maya iwa chapo ve a kha million kha thilala kalbo ro jawanu chuan alo ti ve le nilave khatiang kha kamamo lo katel lo hian engtia ringi in kal thei kan enang chu ti in ziang group te chuan an tho ho na chu an ti top thu an ron shil ngal a chuak chia chu uncle gin ate khan pon an lo hmuaka jawa chuan kan tho ho le chuan ka ngai da mang che ti in sheni chu ziang group te na an ti top to investment te chu pekir le tura nor tur chuan alo phuta kal atum te chu alo pot le chungot mai uncle gin ate chuan an lo nam thlu pop maya lo ti bai to lo tur chuan an shil zui ngal kum thum liam hnuah sheni chuan an in lam chu pan ve le ta a an ngai ang ngota ri thei chuan lo ni hau lo mai a puai ro chuan a du lo zawng tak mipa ngai zawnga a kalbo san tak ka wang khan alo be thadu vak lo a a chung ril takai ro chuan alom hle thung uncle gin a chuan ni danga kan kal le mai don nia kal phut mai ang u ati ta ka chuan eng thu loi lo nge mai soi le ti in alo hau le ang loi si sheni po chuan apu chu panvatin ngai dam tia dila ilo let le hi ka ring reng ani tuna chang chuan thuai takin om tawng che ti in alo ngai dam ta hlau mai an pu te chang to a ani nei thu tiam chu su turin fu te pi tu po chuan gin chung ko in lam chun lo pan ve me ka sheni sok kha a me che zon le du ania wangin nei nge du ani atunu lo ho le ta ka chuan tlereu tam tak alo da tha sak te chu apu chuan alo pe chewa api in ban bun a hnu chha sak te po kha alo bun tir fu chung ko fa pa chu pasala ane ni chuan awan nei tur zia te chu a soi pui chiama ma se sheni chuan pasal nei le po adu tori lo thu in alo chang ve thung apu chuan fu te pi tu local chu sha in awa hmu a afa pa te pahnih po kha an lo om ve fu chuan anin hual na lo siam to chu chut cha mai adu thu chu suin sha thiam na te alo nge na api po chuan katunu ang che in ke en chhun zom zelang katupa hian mangai dang alo nei to si a itunu tan po midang chon mai chu a tha zo kang ti in alo tui ni ve bok pu ber po chuan rem ti lo veu ma se in ti tla chuan le ma se in su to chuan in chhir le khan om zia nei to lowang ti in anin rem na ban bun chu alo lak saka sheni kha alo lang le nol bok si anin hual na la kha an lo ti to fel chia to bok nen ama chu anei du tak chuan ni bok si a a in chhir thu le anin hual na te chu ti top a du lo thu chu sui le a ma se pu ber ngai dan chu alo ni to lo bur in du dan da na in ti kwal tur po kan ni bik lo ti in a fa te po chuan ho mai tur chuan an lo shil a pi po chuan hori phot mai chu him ber na sia a ho pui ri ta phot lu group te chuan har sat na an to chho tak zel awangin jawa chuan sheni chu va biak that le mai chu atuma ani la chuan alo be thadu to der bok si lo niangi la chuan pui ngai na alo she chai big box si lova fing phakar taka in sui khongai thlak chau chu a thiam chun ani si ziang group president ziangi la chuan jawa chu alo ngi to ro pui mai bok nen anin be tha hlei thei to lo lu group na thok ho la chuan sheni local chuan lo ni ru tek te thloma a pasal turin anin nei ni a akal bo san tak de awang khan an lo musi thle meeting an nei lai tak mai chuan board member te hma a chuan sheni chu valuta in soifia turin jawa chuan alo shil ngal ringot member ho po chuan heng te chu sumdon na thilania in mi mal nun ne na thlar shan tur alom itiang lo e mai investment te thlinga lo ti top tir vek te chu ti in sheni chuan lo dem zok sama zan khwa in he company ma so na tur hian plan te siamin ka thok thina ka thora tel ve mai in ni chu in shelawim ni mimal thil hian khong tam tak anei the sin he na tang hian ka bang nga le ti in sheni chu a chhuak ngal jawa chuan awum zuya iban na hi ka pom lo awati ringot ma se sheni chuan arel ru thlak chu atum lo bur
Hei, i bial nu lo kala nia, tiin niang i chu ava supa deuh soka. Niang i po chuan fu chu lo tlon zelin. Kapa ka lo biak sak to chi a. Hei hi investment book a draft ania, i sign ngal theyang, tiin file chu a lo pe a. Fu chuan lom takin a lo sign ngal sok sok. Ma sian niang i chuan, Gin Group spokesperson ni adu thu le, malak pui tur te chuan a lo ngien lian sai. Lu group nen po tho ho na an nei thei chuan a thadun hle a hria in lungai su kapuyang che nakina kan in hwal thu po kan na puang don nia ti in chawa chuan a lo tiam secretary fapa chu adam lo thu ta wangin school akal thei lo ti an nu chuan secretary chu lo shila chu vele fu chuan shani biak po dan tur chu hrethiam ngalin arwa manna anei zui ngal le lama nyangi te chuan Gin Group Project Manager chu lo be mekin President nge na chuan spokesperson tura lo sui pui tur chuan an nge na lo mana hete hi kan peang che ti in million khat kar chuan pe ala tur chia sheni chuan lo murengin chulai room ma chuan avalut sui ngala jawate chuan engi lo ti ve do na ti in an lo zo thu mai thamna la kan phal lo ti i lo tho don khan an shil vek che ni lom ni iwa huai sen ve shenia ti chuan tungi ni a engi lo in rol ve ngot manager chuan alo ti por khop mai engma thil dik lo an ti lo thu le an tham lo thu te suin niangi le chawa te po chuan lo tang ve tlat bok engi heta hian ni lo ti nai dil do nim ni ngai dam min dila kan company yai lo thok le don nia jawa chuan alo ti vela chutiang kamamo lo ti in shenin a chwa san dai fu chuan manager nge na chuan million khat dang kan pek belang che sheni kha heta tho tir lo la niangi hi spokesperson a chuan la ang che ati le chuan te reng mai ti in tu emo hi a khol ngal van nei a in ti to te lul nen CEO tharin hua du thu le meeting na a tel tur chuan an lo ko avakal chuan sheni kha lo thu reng to a helai hmunah hian engei lo la ti ve renga itling don chuang lo va ho ro alo ti lut ngal mia meeting turin na thok dang te chun lo lut khom ta chak chaka CEO thar chan lo ngak thap secretary chuan sheni chu an CEO thar ani thu chu aron soi tamaya ding thapin che bai an buk ngal swaw mai manager chu azakin a in chhir hle a sheni chu biaklon te chu atuma ani la chuan alo haider mak to si niangi chu an han soi moi veu do na sheni chuan Gin Group hian thamna lak ching midep de lutuk hi kan ma mo to lo ti in garte chu manager chu a hruai chhuah tir ngal nal nal meeting chu chhunzom ngalin ram le an tum South City a Old City area mi chungchang chon soi hova elpui lian tak tak pahni fu le lu group an nei do na wang chuan kar le mai lila ma lo ni to bok nen malak vat vat an ngai do na ni chu project chu ama nge in la ka tum thu shani chuan a soi bok chuti lain fu chuan shenya hmu theinan ti in tuya alo in cha ni leng ve thak thunga adam lo ta ngei mai sheni po in alo ngai to lai mek ni in awa khol tir chhalo chuan an pu chu a chau thut thu le adam lo thu te alo shila apang ti sat nan chuan tuilum ip te abula chuan an lo da sak sheni po khan angai to ve thowa awa thleng phei rang khop mai ma se doctor ko saka tum chuan alo en zo cha thu le damdoi po a chaw vek to thu in anhom pui nu chuan alo chhang zung zung a han en chiang dewa tuilum ip te chu a hmutamai si sheni chuan do tan shilani ti chu she chhuakin thinrim deuh chuan a tlan ho san ngal nal nal api chuan alo ni tut tut le ngal Gingshui Dai Project million zathum man hu chu an chan thu an han hriat meu chuan jawa le niangi te chuan phok hru mai in charge ber sheni aban tak nuwa in charge thar chuan alo shebel vak si lova engineer te lung adum vak lo ni ngei turani chu project an chan chuan an tho pui tam tak investor te po in an tho ho na chu an te top ngal sup sup maya ma se Gin Group te ne na an tho ho thei phot chuan chance po an la ne mai the sin investor lian tak an ni thei do na chuti lai in Gin Group te chuan spokesperson thar an thlan chua chuan ron puanga niangi chuan ni ta ho lo mai
an thin a rim hlawm hle manager la kha an call tlang thei lawk si lova anau phone atang chuan an call thei hram poisa chu peliat leh tura an dil pawh chuan a off zui ngal dai an tih theihawm chhun chu gin group president hmuh tuk mai chu alo ni ta a chu pa kha an ram lei tur kha chan ngei ngei an tum bawk dawn ani chutiang thil thlengphenah chuan hriani chu a awm ngeiin an ring bawk Piberry la chu a tupa hmalak puiin alo buai ve em em a tunlai mi deuh hlek anga inchei tirin thla te a lak sak vak vaka fu chuan alo ning hle thung hriani buai lai lai te chuan Piberry chuan thlalak te chu vathonin ava khawl chhen a I tan liao liao arsa soup kalo order kep che a I man hun hunai lo kal mai dawn nia aw tiin ava betlon zai zai han hnial lui vak thei pawh ni lo Lu group te chuan in hmu an duh thu hrianin alo hriat chuan hmu a duh lo thu in a hnar tir a a chhuak tur chu Jawa Khan alo hmu thawi fua a mahse lilamna lamah gin group president chu a kal ani tih an hriat nu chuan chu lam chu an pan zui ve ta zawk a South City a ram in chu tur chuan sumdawng mi tam tak chu an lo thu khawm thap tawh a million somriatin bulan tan an in lan tawn zak zak a Jawa chuan million zahnih in a chhang a mahse gin group te chuan million sanga in an lo lan chu ram chu an chan lo chuan board member te lung an tuai lo zualang tih hlavin million sanga somnga in Jawa chuan a lan ve leh nul gin group te chuan billion khat an ron ti leh ta chutah fua pawh chuan chu ram chu mai a tum bik ho lowa billion hnih chuan a lo lan mahse a tawpa chuan billion nga in gin group te chuan an chhang ta a an ram leitum leh zel an chan tak awangin Jawa chu a lungai hle a chutakara an mahni lo lan tu chu hriani te an ni tih ava hmuh phei chuan mak a tiin a thin a rim zual hle Jawa chuan gin group president chu hriani ani tih pawh ala hre chuang lova a secretary zawk chu chipayatum ani la chuan alo la duh lo zui fuwa khan alo ko hrang ta hlova a pi chuan Lansung restaurant ah supin ho mai mai a duh thu a rawn sawi tak awangin chulam chu an pan zui ngal 35% share nei turin thawhdun puiah a sawm takah chuan Old City Area Project ah chuan full group leh gin group te chu an thawk dun dawn ta ni restaurant an va thlen chuan a pi in kawrdang hak tur alo dah fel sak diam tu awangin fu chu ava in thlak leh ri chumi hlan chuan pi ber thil pek tur leiin hriani chu alo va bazar ve thung Lansung restaurant a eitur te chu a tuihin a man a to hle a Jawan chawlhpui a tum awang chuan niang ni leh a nau te chu an phur khawp mai gin group manager JMU nena in hmu an tum wang ani pakhata hmeichhe pahnih te chu an lut hmasa a kawngka bulah chuan hriani nen an in tawk chulai hmuna thil ei ve ngam tur pawh ni a an hriat loh thu te sawiin an mahni zui ruah te chuan an lo puh ringawt mai chutia an in belai chu fuwa khan inchung atangin alo hmu a a secretary chu a tir thla hriani chu ngawi rengin a lut mak a manager chuan niangi te pahnih chu luh ve alo phal ta lo an dawr blacklist an nih thu te a rawn hril ta hmiah mai indoor rules enge bawchhiat kan nei kan hre lo enge thilawm zia niangin a tih chuan kan boss bial nu in hmuh sit leh diriamna awang khan kan lung awi lo ani alo ti leh Lini thin rim chuan nangmah wang vek ani tiin hriani thil lei chu a chuh lawka chhuatah chuan paiin a keh chhuai mai Jawa pawh chu alo thleng phei a hriani chu an lo hek zat zat engei lo tih buai leh tak Jawa na tih chuan sawi ta mangai lo ka thil lei a vom chiat man kha min perawh se hriani chuan alo ti ngala receipt an han en nak chuan million thum man lai mai alo ni si daw siam chaw pani hi hetiang man zat ani thei lo hrim hrim nei pui nei lo tiin Lini chuan alo pot thler dai mahse Jawa chuan a bank card chu lo pe in tih buai a duh lo thu chu alo hril a vase ke te chu pe in card chu la a hriani chuan a kalsan midang pathum te erawh chu lu an la phal chuang lova manager chu alo thleng ta na thawk nenah chuan an pu ko tur chuan a rawn hrila chupa chuan Lini chu a melh tai ta khawp mai a ler hmel bawk si a alo hlau hle
Jawa chuan a nau chu chan a duh viau nain ani hi ka mut pui lo chuan kan thaw kho thei lovang a lo ti bur mai si a chu ve le niang chuan a ai chelo midang kan pe ang che ti in a lo tiam vat inchung lamah hriani leh fu te chu an lo in en deuh vangvanga fu chuan dawhkanah chuan thut tirin fuatum mahse secretary leh manager te kha an lo lut thut a gin group manager lo kal thu chuan rawn hril awangin lai deuhin hriani chu a chhuak zui mu chuan hriani lo kal a hmuh ve leh chuan meeting pawimawh deuh ka nei a ni dangah kan in hmu mai dawn nia tiin a tlan haw nghal nalnal Lini chu niang hi chuan fui porin hriani thil ti vek ani a rin thu te chu a sawi hle a ani thinrim chuan hriani chu a vanam thlu ringawt a engemaw min lo tih buai ve chen le tiin a kawr awmah chuan hriani chuan alo tham sak a niang hi khan lo chan a tum a a lo nam thlu bawp mai Lini pawh chu a beng her sawk sawk bawk Jawa chuan lo chan a tum ve tak nain inau hian thingthi a ngaidam min dil lo chuan Old City project chungchangah khan contract siampui in duh ni lawm ni chance ka pe miah lovang cheu hriani chuan a lo ti ta daih mai Jawa chuan lilamna lamah a awm dan te leh manager tlan bo daih dan atang khan engtin emaw tak thil ti thei reuh chuan a ring ta a a nau chu betlonin ngaidam dil mai tur te chuan a ngen a an chhung kawtana contract pawimawh zia te chu sawiin hriani hmaah chuan a duh lo chung chu a nem thlului ta pawp mai a farnose a awmna pawh chu a ngai pawimawh lo hle ti a lang ta oi in ti tak tak ilo in company atangah bang che a gin group ah thawk thar hlim ve cheu ka nih hi 5 billion man hu contract te chu engtin ngemaw ka sawi thei tak tak ang cheu li hriani chuan a lo ti le hlo si Jawa thinrim lutuk chuan ben a tuma fuwa khan a lo chan ve thung a pawm haw daih a tlukna kut hliamah te chuan damdawi te a hnawi sak a hriani chuan fuwa chu a hmuh hnuh ang a ti thin hle tunhmain misual ten an laiin hriani nen hian an lo in tawng tawh a fuwa hi an khafu nghe nghe mahse mask a vuah tlat awang khan zan thil a lo ni bawk nen hriani zawk hi chuan a hmu chiang ve thei lo ani in a va thlen chuan uncle ginan a lo nghwak a Philadelphia a thil thleng kumnga liam tam mi CCTV footage awm ang ang te chu zawn sak turin a ngen a Jawa zawk kha emaw a lo ti char char thin kha ani a a hrisua tlatin a in hre tawh chutiang bawkin a Jawa pawh in siani nihna te chu a lo hre chiang miah lo niin a in hre ve tan ta a a chiat dan phungah chuan thing tlang mi mai mai niin a hre thei lo a secretary chu chui chiang tur chuan hrilin niang hi erawh chu a lo thinrim ve hle thung a hriani chuan box lianpui dungin a chhungah chuan a thlalak lianpui mai a lo awm a jiangin nen chuan ma kan tiin lak pawh an la chhuak duh lo mithi thlalak a an em wang ani niang hi fans te thinrim chuan hriani te thian dun chu kut thlak mai an lo tum a mahse an tlan chiah san thei hlo thlalak te pawh chu an mahni thawn a lo ni a chung ho chuan zui zelin guard te chuan an lo dang fu te pawh chuan lo thleng phei ve a kut thlak a vih tum lui tupa chu a sa zu a tak mai hriani chuan a hlap sak pawp a chutiang thil a lo thlen takah chuan ziangi chuan hriani chu a nihna te thup tawh lo mai tur chuan a duh a mahse an chhung khawmaw tawh ah chuan an nihna leh haw sakna te tihlan chu a thiang lo bur bawk si lehlamah Lini pawh in hrianin a ben hrep awanga a lungawi loh thu chu a nu bulah chuan a lo sawi nasa mai a a nu chuan nupui a nei tlak pawh a lo nih lo tup chu kan fapa hian a lo duh leh palang tih te ania hlo awm ni naktu khi Jawa pu piancham ania official takin niang hi nena an in neih tur thu hi kan puang vat dawn nia a tih chuan niang hi chu a lo hlim vur vur hle Lini pawh in mawnu tana a duh ber anih thu te a lo hrilh leh char char bawk mahse thuthar lo awmin video edit leh cut then lo chu an lo ti viral leh ta hluai mai chutah chuan an mahni zawkin hriani chu an ti buai hmasa ani tih chu chiang takin a lang ta vek mai si a niang hi thinrim lutuk chuan phone te chu a paih tau zawk delete tir nghal tur chuan a manager chu a hril nghal tuar bawk a Jawa nu chuan rap thlak a ti ta hle a fanu chu kaiin
inin nei dawn nim tih chu kan la ngai tua tha le ang tiin niang chu an haw san mak chuta amual pho tak em awang khan endorsement tam tak alo ne pui to te chuan an contract chuan lau ti top ta sup mai a thawna company te pawh chuan an ban zui ngal dai mai a ril runa ti ngaina shelo lutuk chuan jawa chu awa battery ngota ani chuan sheni chu biak sakatum ma se a khol chu alo chan sak du si lo an mang ang tlang hle an pu ber chu biak sak turin an ngen li a ani chu sheni chuan angai poimo nge in an ring an pu khol chu alo lak sak tak taka king lova video upload te chu delete sak tur chuan angin sak ta ka chuan alo hmai za em awangin a thu te chu alo pom sak ta nge ya a birthday lom na a kal ve turin alo som nge banbun pek let na hun thatak nia nga in sheni po chu chuta chuan kal ve tum ta a pu ber tlon nan chuan dawr pakhat pinjen pavilion ah chuan present lei turin lini chuan niang chu hruai atuma mahse chulai hmunah chuan member ni lo tan chuan luh phal alo ni lova sheni te ro phone nen chuan an lut thei thung rosewood brush holder chu awa lei thil pek nen chuan pujawa pian cham lawm tur chuan sheni chu awa kala jawa nu chuan I chung te ho hi chibei po itum na nge alo ti ngala mahse mi chapo le tong thei tak tak an ni hlom awang khan sheni chuan a be thawak tu to hlom lova a hma ang khan a hlau to hek lo puwa ero chuan thatak alo bia in a thil pek te chu alo lawm thiam hle a mahse a hon sak ma in niang zok chuan a thil pek te chu a ron hong ma sa a songhua stone dragon le horse manga siam alo ni sheni thil pek te chu lini chuan va thu sakin a han honga pen dana em ni a hlui hmel si a tlawmu tang a thing top a ti sak vak vaka an chung te dang po chuan an lo nui zat hle a pui ro chuan in tong chuang lutuk engpo ni se kalom tho ti in alo ngai hlu hle a milian som hnih man lai alo ni reng mai le a le maniang an la ti tra hloma a tak tak ani le ni lo fia an du thu an soita ka chuan tu emo an kova a tak ni ta se shenin a ti chuan I ti tur ang zong zong chu ka ti vekang lini chuan alo ti pinzen pavilion logo po a hom reng kha shenin a ti po in green group ta nia member tan lo chuan lu po lu thei lo shim shim an lo ti le tala a pu po chuan ni e adik tak ani lo pu in a poi lo ania kalom vek tho in puang hre su o alo ti ve ta nge a min ring lo em ni ka pu ti in sheni chu ril ruan na hle gar tho rual chuan fu le pinjen pavilion manager te kha an lo lut ta a ani chuan lo en dikin a tak nge ni thu a ron soi sheviang ma se alo in tiam ang khan lini chu a thing thita ngai ta anu chuan lo chan vatin in ruam man lok sa vek aniang min ti mual pho in du wang ani hi alo ti zai ma se sheni lung oi lo chuan a thu tiam ang chuan om mai turin alo ti zel si lini chuan ben avatum ringota an pu chuan a tiang chuan angala lo vuak saka a tlu top mai mi hma a min ti sak hle mai min hmangai to lo em ni ti in a pu hne na chuan a tap tong zwa so a pu ngen na awang bok chuan sheni chuan angai dam le ta shama kanin chen ta ka chuan kolring na chan tur ka nei to lo ve ti in banbun chu pu hne na chuan sheni chuan a pele ta ma se ni chuan pinjina lut le chuak thei ani awang chuan mi hausa le thil ti thei tak ani chu arin awangin a tupa nen chuan in thin lo se emo an ma ni chungpa nen chuan lain po chhun zom reng se anu awang chuan itani to lom kan company a ka share po hi pek then che ka do sin alo ti daya jawa nu le anau te chuan an lo du lo hle ma se sheni chuan thata ka lo narin banbun po chu do kana chuan a da a niang e thil pe ke ro chu alemani ti an la she chhuak zui a zakru ve khopang chu sheni te chuan na kar chu thla la in a number atang chuan a nei tu chu a chhui tir ta a fu le green group te chuan an tha tho sel dan tur te chuan soi howa an zo nu chuan jaw chung ko ina a chen chho dan te chu fu a chuan a zota kumnga liam ta khan jawa hian min chan hi mani Philadelphia ania mi in an lo uma katlan chiat puina lama silai mu in ama chu adeng ta zawk ani
tih in a chhang a mahse thil dang an sawi hma chuan a thian nu in alo khawl ta tlat mai an in biak zawh chuan fu chuan alo chaih kual leh beka muah te alo la tum thut zui secretary lah chuan ami chu alo hup vat a mahse hriani chuan awmsawn pa in tih tur a nei thu chuan lamin a tlan chhuah san ta a fua piancham a nih dawn avangin hrini leh ziangi te chu kawr chung present tur enin an bazar chhuak a niangi leh lini te pawh chuan zawa kawr chung tur en turin chulai hmunah chuan an lo kal ve hriani coat en lai mek chu kalo la ang tih in alo chuhpui leh ngal thawr mai mahse hriani chuan chu kher zawng chan tir alo tum tawh bik lo hnathawk tu chuan alo thleng masa zawk hi kan pe mai ang tih in hriani chu pek a tum a kan hmu hmasa zawk a lawm a letin kan lei ngam lini chuan alo ti ṭal chulai hmunah kal zing zawk ta chu junior manager chuan lini te chu alo duh sak zawk a hriani chu hmusit deuh deuh te chuan tawng khumin haw zawk mai tur te chuan alo ti vel a nih chuan tu nge leido thei zawk in elila milian sawmin ka ngam hriani chuan alo ti ta mai niangi lah chuan milian nga kar che alo nei si a phorh lang ngam ve ta lo senior manager chu lo chhukin hriani hnenah chuan hriat thiam na te alo ngen a junior manager chu ban zui ngal ani bawk chulai hmun chu kin group te ta vek alo ni a an in sawi bawra ang chu an lo ni le taksi lova chuan niangi leh lini te pawh chu an huai bak ngam vak ta lo a hriani hmaah chuan an thu buk sawp ta nuai mai thil thleng vel chu hria in jawa pawh chu alo kal a a nau te chu alo chan hle i nuna chan him tu ka nih kha alo ti por khawp mai mahse fu alo thleng phei ve ta bawk a hriani chu a that leh that loh te alo zawt zung zung niangi chuan fu chu chhelo alo ti hle a lo i mai ta te alo tum vel mahse enga tan mah ni chuan alo ti der mai si lo bar ah chuan hruaiin lam tur te chuan an hril a an ni lah chuan an lo hre si jawa pawh chuan alo chan leh a an lam dun lo i dur ni chuan nangmah kha lam mai rawh tih in jawa chu an hril a zefa hran lo chuan a lam ta lawp lawp a a kawr hma lam chu a in hawng huau mai sir a nei miah lo chu hriani chuan mak a ti hle an kahna hliam ser kha nei ngei tur ani si a amah chan him tu kha ani lo ani a ring ta fu chuan aning ta deuh aniang hriani chu hmun dangah chuan a hruai dei a an han in chhai li ang lawp lawp a an in hnar phal ta meu lo chu ani niangi chu lini chuan an piah a hriani te thian dun thil in chu a kawh hmu a an in turah chuan damdawi alo pawlh sak chu ni in alo chip lo nasa mai si a hriani chuan alo hre rukar mai mahse in ang deuh te chuan lem chu a chang zui a a ruidir vel roomah chuan kalin lini chuan alo zui a i chapo ve em em a ti ru min ti sak vela i hre ve khawpang he hun hi kalo ngak reng tawh sin helaiah hian cctv pawh awm lo i hre dawn khawp mai a tih chuan hriani chuan room dangah chuan alo nam lut thut a pawn lamah chhuakin a kal hnan daih a chhungah chuan hriani pawng sual tir a tum te kha an lo awm si a an khawih zui ngei ang le niangi lah chuan in ti fuh deuhin jawa te chu roomah chuan a rawn hruai vel a mahse hriani chu phone en zawk chuan an lo awm reng si a nghawngah te chuan love bite ang deuh te chu alo siam chawp bawk a khangkum thum chung zung khan a jawa lakah hian hriani hi ala thianghlim tlat a a ti fuh hle bawkin a lang room dangah chuan hriani chuan chung mi te chu a hruai leh a lini leh midang te kha an lo awm reng mai jawa chu a thin a rim hle a niangi pawh in hriani chu alo mawh pawh char char mahse a tawng zawng zawng kha alo record vek si a ama thiam lo a nih kha ka khin hngal lo cheu ama rawi an nih chuan a chungah chemawi lo turin a hmin thei reng ang chu hriani chuan alo ti aw sam et mai si a engmah chawi buai ngam ta lo misual pathum te kha police te chuan an man zui a niangi lah chuan a thi chu hrenin a ru ang chuan ala puh zui mahse niangi leh lini te ti lai cctv footage kha an rawn chhawp chhuak leh ta mai si a engkim mai chu an ruam hman na vek ani tih a lang chiang ta viau e kumli liam ta a ama chantu kha jawa ani lo tih chu hriani chuan a hre chhuak leh zela ama wanga lu group chu tundin hmun thleng thei chauh ani awangin jawa pawh chu a in thiam lo deuh nge
an chungah chuan action an la ang tih a hlau zawk a banker te chu pek a tum a mahse hriat ni chuan alo duh lo bualah khan drawa chu va hmuh in a va hau hrep a hriat ni chu nei let leh tur chuan a hril a nih lo chuan an tla che vek mai dawn ani bank loan lah chu an hmu thei tawh bawk si lova pawisa an mamawh hle a pu chuan lu group anniversary lo awm tura kal ve turin hriat ni chu a va sawm leh a a tawp nan a sawmna chu tih hlaw tlin sak leh alo tiam tlai deuhah chuan hriat ni chu a va thleng a an lo nghak reng tawh an pu thil tum te chu a lo hre ru vek si a drawa lak tlak lo zial an tir nan khangkum chhungah an company sum a lo ei ruk tawh zawng zawng te chu hriat ni chuan a pho lang ta vek mai a a pu chuan a tupa chu a beng hrep mai drawa pawh in ngaidam a dil zui char char a chutah investor an neih chhun te pawh chuan an thaw ho na chu an lo ti tawh ber ta hmiah hmiah hlawm a lu group chu an tla chhe ngei dawn tih chu a chiang ta hriat ni erawh chuan gain group president a nih thu chu a puang zui ta bawk a drawa khan lo then velin niang hi kha lo ngaih zawn san lo sela chuan an company tan pawh a tha ni mai tur drawa chu ei ruk thubuaiah chuan man a ni ta a fual leh hriat ni te erawh chu an inkar a tha tel tel a an chhung te pawh chuan an in lai chinna chu an pawm sak bawk amah chantu pawh kha fu ngei chu a lo ni tih a la hre chhuak thuai ang chu min lo en sak avangin kan lawm mi drama thar ah kan in hmu leh theuh dawn nia